Competition mangai Joseph Ziaktu te Hlondo zinga chuan ka alam ral chuan min ti har zuka beilo le she tak chung chuan ka han tho chuaka chu jing mul chu ni ka huat hlur chu a chan chu hemini hian ka zirlai te zir chhun chom turin kan khwa atangin aizol lam ka panangai wangani ka ha te ka no faya ka mai te kan phi fai nu chuan ka insiam zoi chu kan e nga sok chu kan e kham chuan ka chung ti nen ka bung ro hon thlak tur nen chuan kan chuan na tur somolam chu kan pan ta na a dik tak chuan ka phur hlol lawani kan khwa nge ya chan tha te le chung ti nen na tlan ba ka thlak hlel ka nei chuang lo kan khwa te atanga kan lo seilen chho ve na ba ka mun nuam ti dang ka nei chuang bik lo ka ming chu lalrin feli ni a fel ti in mi te chuan min ko mai chin motor ri vut kara chuan kanu le pa te chuan in enkol thala o boi ti te in min han shil ve lupa ka cha chuak kher mai mit tui parol pur chungin ka ti thei cho ka ni hun rei lo te nuwa chuan ani mang tha phut u ti in ka chung te chu ka thla an lo ngai ta kan zin kong chu tluang takin kan zo a kong sia min darkar chan ve vel min dang ti lo chu baina em kan tok shan lo tlai lam dar thum le chan ve vela aizol chu kan thleng ta a kalunga leng tak zet darli vel chuan aizola ka omna kanu te in chu ka thleng ta a tuna hian BA 5th semester zir tur ka ni a class 11 ka ni tangin kanu te ina hian ka om tana ni annu pa hian fan nei lo wangin an fa ang che in min ena min duat em ani in chung kan lut cha chu kanu te chuan in lo va thleng ma ve I pate reman kong lai nan dan chuan an lo thleng ma lo to pangatia in lo thleng ma chu alom khop mai alo ti vara ki chuan nya darkar chan vevel min tang ani mai abak chu kan ron tlang khop mai ti in ka lo changa I pate an feli chu awa han ngai khwa ti har mange ati ti china ti akanu te ina soi chuan kan pahni chuan kan nui le har pate chu lo la ho na nge ti aka han zo chuan vo in chu extra class an kal dona alo ho tlai de wang ti in min lo changa ka pate hi higher secondary school lecturer ani a thale a champhai lam an sun dona wangin ton thla chi an bula ka thei to dona kan chung dang te bula na mai tur lo wangin na te kan jong pa reng nge a ka thom no te ka inda fel zo nu chuan intify turin bedroom lam ka pana ka intify zo a ka in thak fel zo nu chuan pate po lo ho ve ta hun rei tak chung in mulo ang mai in min lo ngai thiam em a pati a lo ho nu rei lo te a chuan zanra kan e zui ngal mai buk zana chuan ka ruma ka chuta naktu college lu ani ngal mai awangin enge mote ka inram han loka ka thian nu christian chuan kanin be pa reng buk naktu ka kanom dan tur le class kan nei dan tur te chu kanin shilton ba ka abial pa ni na anin kartle mazong te po min shil buka phone ke en pa chuan na khat tokin ka ham bai reng naktung maya college kan lu do na wangle vu in lama ka zen kong zona ka chau te bo wangin ka ti tur ang te sok in khumlam ka pana alarm te seta ka tong trai zo nu chuan ka mu ngala jing khwa lo war chuan thil hlari ruk chuan min ti har jok muang changin ka zimara sana kan en chule darya da lo ri chep chuni in man mo lutuk chuan ka ru ma chang ka tlan chuak ngala kanu te chuan bel lo thlolek chuni in ka va chuak cha chu nimin in motor chuang e chaw dewa ni mo min lo ti ngal vara nia rin ai da in ka lo chawa ka alam ri po ka shelo ti in ka changa ka chan zo veli baju ma man mo lutukin ka tlan luta tukin je chu rin lo lutu ka tho ka haiwang chuan man mo na men lawin ka man mo college chan ni ni boxi a tlai ka hlau ngang mai kanu te chuan e ronga lo bol zo fil diam tu awangin man mo dewin chu ka e sok I chaw sia darya thleng te chu han mu la kan ti mu le alo ti a min lo kai tho du lo chu ni in kanui chu zaru takani nu te hi chuan mi hi dot ve chiang alum he wang tak hianania kanel em ni an bula chuan kani nang che in ka theya van nei ka in ti tak zet chu ka e sok nu chuan man mo bagleng in ina chang ka chuak ngala bas ka chan lai chuan christy in college gara sa min lo ngak ro ti in min lo teksa
bas lo thlen ve le chuan basa chuan kalon kai nga la man mo tak ka ni Christy nga langai don buk nin bas chuan college lam chu ka panta a college ka thlen chuan garage ka thian no chu ka lo nga ka chu ti lai tak chuan bike khian mi ba pakhat hi ron tlan fuwa a min ron tai deuh wang chuan leya ka thu thlan noka ka che deuh thut buk bike khal tu chuan bike chu ti ding dota I tha em ina em ti a hnekin imit meng ve ta che mol le lutuk mai ven deuh tak le a helmet phel pa chuan min ron ti ta zek mai ka thin rim dan le ka ngei zia chu soi ngai na po omlo chan liet ka tum lai chuan medangin min ron ngai ven liam liam wangin ani po chu a bai ka hon that mol mol nu a kal ve le tamaya a mel ka mu chan emo wangin ka ngai to chwa piangin ka ngai azwal tul tulin ka sha a nu re lo te a chuan Christy te pu a partner ne nan ron thleng ve a ka chanchin te ka soi zo chuan room lama kan lut nga la Christy bial pa hi class shanami ni a ming chu zawani Christy ne ne ro class in ang kan ni thung classroom ka han lu cha chu ni chin lu ka bai ka min tai thlu tu pa chu chiang lu tuk mai hian ka va mu a ka mak ti lu tuk le hlau deuh bok si chu ka ding deuh chut Christy ro chuan min she thiam ve ta lo chu mak min tingang mai alung phudup dup chung chuan kan thut na tur lam panin Christy chu ka zui pheya thu thlenga ka thu cha chu ingi a ron ti su su ke chuan so sulaya ti sadwar ha ngur ngur so min tai thlu tu chu kan thi a en vat pa chuan avat chelo reu alo ti dai mai min thin rim puya hnekin ha thlak reu hian I ami chat lo chu khoilam thin chero puisi mi swal pa ni so kan lo ti hlara professor lo lu wang chuan kan ti ti chu kan to pa kan room lo lu chu sarzo thana ni sarzo thana hi professor zinga ka nel ber le min du sak ber tu ni a thil eng enge mo soi nu chuan khongain kan student thar Joseph zo than changa lo ding se introduction nei turin kan som nga le ati chuan rin lo lu tu ka ming kan shangal chu ka nui tak po za zo le Christy chuan kan mi swal pa ming chu ron ti su su pa in anui deuh tut tuta kan in ngok tu kan mi swal pa in platform lama pan lai chuan sarzo thana chuan Silonga college kala omani thote chung ko ro khulna wanga aizol lam alo le thote chu lo suya kan mi swal pa in introduction a pek lai chuan min ron mel zau zawa a mel rungot po chuan ka tha ti khur thei Karlova class po chu lo zo don dera a chwa pa chuan sarzo thana chuan fel class nei lo huna min lo moro o alo ti chuan ka phudeu zuka rin lo lutuk boka kan mi swal pa an ka mingan sha chu sar chu ka ngei tak zet class kan zo chuan next class kan nei don lo wangin sarzo thana chu ka va mu a eng lo ania kha omna tur min lo zon pui te ti kha omna tur ka mu sak chi a an ma ni chu chung ko member pathum le kan nya no pa le fa pa pakhat ani mai ati chuan ka lom tak zet sar ne na chuan ka thiamang angin lom thu te kan shel ve lo ma ka du ang ngeya college kal pa thei tur thote ka omna tur no pa te chu ni tin office kal thin an ni thote tun kara ron omlun ngal mai tura min du thote min shil zo nu chuan ka chuak li ta a sar ka mu zo chuan Christian college chung zo la kan chawa kan han thleng cha chu kan nom na atanga hlawak lawa chuan kan thin chepa bok chu midang pathum nen kan han muli a so enro Christy chuan ron te chung chunga ka va hoi phei chuan kalunga phule dup dup tu Christy vek chuan ron kal tir chau si mel sha ta van nga mel makti mel deuh chuan ron te sa a aruk tak chuan ka thil mu chuan mak min ti tir ba ka ngai to na ti thui thil ngai to run na ka om chu min ron beng tu ta ingai ngai to engma ngai to lowe khungi aring renin zawa hi ti in ka lo chang da ya a shat lo thu amin chan lai vel chuan thin chepa chuan min ron mel le zau thina aruk chuan ka hlauril ru swal mel ka ti ba ka ngai na hlul lo ani college kan ba na in ka thlen nu chuan voina ka thil ton te chu kan ngai to aleta mak ka ti ve thlot mi in thil lo thleng tur an lo rat lok sa diam hi ang ka ti in ka thlena tanga re lo te ya chuan ka nu te bazar po lo ho a voina ka thu sha te chu phur fashion hian ka lo shila ka nu te chuan nak tuk tuk le lama omlut turin min shila a thei ve le a an hnen lama omle turin min ti buk phur deuh chuan kan pa ni chuan e rong kan bul du na zan lama chuan ka thei ang angin ka thom hno te ka in pek loka
nak tuk le maya mi na om tur chuan ka in pe thua ka ni mai sarzo thana chui ange chuan ka om na tur ti an pa ber chuan min ron kola ka om dan tur vel min ron zota nak tuk le lama ka in sun lu tur thu ka shila ani chuan an nu pa a office kalan ngai thu le an fa pa pu in school kala ngai awang chuan tlai lama lawin sun lu turin min ti a chanchin in sha tir le zel tura in ti in kanin biak na po kan ti top zuya ka alam ria chuan ka har zok ka in phi fai zo no chuan e rong ka bol tangar ngara ka bol zo trep tia chuan ka nu te po lo thau chhuaka in siam turin ruma ka lu san ka in siam zo chuan chu kan eya college lam chu ka pan tanal nala kan ban chuan Christy chu min bazar pui turin ka soma vo in chu last period kan nei lo wangin hun kan nei tholang reng bazar kan thlen chuan kamamu ang zong zong te chu ka la khom zong zonga Christy hena chuan naktuk lama ka omlo tur tho ka shelbuk khoi ve nga nge ati chuan zan ina anin address chu min ron shelang ti in ka changa anwa chi official ati chuan kan nui suk suk ka omna turten school kal lai nau pangan nei wang chuan thilpe ka tan box moi deuh mai batman na lem chuan na chu ka lei sak ve a mamu ang te kan in lam zo chuan ka hole ta a zan lama chuan atop na tak tak turin ka in siam le a ka omna turte po chuan min ron kola an pa ber chu Robert lel chan damani thote ron soya ram hlun sautan om thule an address kim chang te chu min ron shila tlaidar nga aron in sun lut tur chuan min shil buk Christy te vieng ne na lawin an chia wang chuan mak ka tiril rodeu kanu te chuan thei angin min in siam puya kan in siam dun mek lai chuan ka pate po in thei angin thu tha te min shil ve mul mula har san na ka to chuan soi she mya lo turin min shila a thei anga min puya tum thote soibuk katan hi chuan kanu te no pa ba ka thla ti mang tu hin ombik lo ka in pe fel nu chuan ka pate chuan trong tai na min man saka mutura an room laman pan nu chuan ka in ngai to ro ro an hne na changa midang hne na ka ommai tu chuan ka hnu ka ti ula ka bianga dan sian ral lo mit tu elwanga hu phur veu ma ila ka ti ngei chu ngai si mi te pu in har san ti sang sang tok chungin a lum le kha anzir ti chu ngai to chungin ka in hum ro sau sau atuk zinga college lampan amba sa ka kal chu ka in ngai to na sangang mai ka omna tur te chu lo swal veu ta se ka tu mangin umre the talawila aizola zir zo lo lo ka du wanga ka nu te hena po omlo ka ni ve to ting tang bok si ti te an no pangte chu ka enkol to panga yanga le khazir tir te lo har veu ta se le kha ka zir tha theilo wanga ti te chu naw pangan enkol tha theilo wanga umpui la te chu ni ta se ti te chu kong thlan chuan ka ngai to Christy le zawa chu ka omna tura min thla turin ka soma an lo pe ngang mai a phur an lo tanga zawa phei chuan vairam kal turpo nila kan lo tha thawang che ati fiam vela nui zathlak hian darnga aka inson lu tur thote Christy te vieng ne na in an thule an address kim chang kan soi chuan Christy tapek chu a che chel chula kan kum thlang deuh lu kalum ui anom to don zia chu kan kal tlang theanga kan hol tlang the bukanga zo nangma ini kalini ho chen mai don nya min phur po ngai to lawang ati zunga an nui zathlak zok tak takani Christy te vieng ne na in ang chu thu shan ni se alawin nei le zel chuan min ti hlim tlaila maloni chuan in son lut turin kanin po cha a Christy le zawa chu kanin an lo kala zawa chuan taxi lo phara Christy nen chuan bungrua kan thiar lut thung Christy nen taxi a kan chuanga zawa chuan kan hnunga bike in min lo zuya ka omna tur lam chu kan pan ta ka omna tur te in po chu kan thleng fila kan thian thum chuan ka bungrua te chu kan keng chawa an in chu lian thave pa ngai takani bel ka han mi rik chuan an nu ber ni om hian min lo hona min lo lom thiam hle nge min nui varvara karin ai da in an fil do na ni mel in chung kan han lu cha chu an pa ber ti shat tak hian min lo chi bai vata pu Robert ta nge ni a mel chang chuan panel takani ti sha thingal chi bai kanin book zo sitting room lam ka vo hoi phe chule ka rin lo lu tukin kan mi swal pa nge mai ama Joseph azo than sa ga nge mai chu a phone en mual pa in ngoi ringin lo thu ni chu muli ka mak ti lu tuk chu che chang lo chuan ka om ta ringa Christy min run ngok zeu na wang chuan ka mak ti na ata chu ka har chuak zuka ka in siam rim zung
Robert tan fel hei kan fapa Joseph zo than sa nga nya sepa emo zo than ti ni moi ko mai don nya hanin che bai ula ati chuan ka chim wai mai ka zakle in thlashung lutuk chu ka sen de up hialin ka ring tuna hian BA 5th semester azir meka so aizol not college sa so na luta nangpo kha ilu temni kha ati chuan ka phok tak zet o eng o I lute ka ti ba noya thil dang suizel to lovin ka room tur lama kan chan thum chu min shwaya ka chan te pani chu Robert te chuan min run thla awanga felati thote soilwama mamo ka nei chuan sui she lo tura min cha in ka room chu chwa sana ka makti lutuk le ka thin phuna salo to ka wang chuan mo le malpo ka nei theilok lo ka chan te pani po chuan makan tinga nga niang soi mai tur pon shelo kan han ngoi deu wang nu in Christy chuan ui engtin nge ni thei engtin nge ni don aron ti he ho a ke chuan ka shinang a lo thei to lo hi ka lo ti ba nak zawa chuan ne lui tum sham mai ro min ti pa chuan anui deu hwa a ka va han ngei ti ring em Joseph hi chu kanin ton ma sak ber dana fu lo chu thushan anui ngai bok si lo mi hi alo mil le run zel bok si a huat mai pya lama ka hlau deu reu ne lui chu thavel ma se tuna chuan wana ra angani ka bungra te kan hanin ti fel nu chuan Christy le zawati chun hota a an ho liam nu chuan ka omna ti a anu ber pe se ni chuan an in level te min fan puya in chung khur che dan turte e rong bol dan turte ba ka an bungra le eng emo an dan te chu min shil dap dapa karin aida in an fel don ni mel thil eng emo pe se ni min shil zo chuan sitting room a in kom khom na te kan neya kan mi swal pa rian run chu a room a lo om hlau mai ka thoving hwai thei makti le omnuam lo deuh chuan ka zan ma saber chu ka lo mang ral ve ta dera zinga chuan pisiani menshel ang chuan e rong chu ka bol ve chu chuta ka bol fel zo chuan daria chu lo ri thak to chu e chu ka siam chop chil deuh ngala ka pi le puti hi office kal ve ve an ni awangin daria ta chu e angai thomin shil loka chu e ka siam zo chuan do kan chun ron kila ma se pa ero ron tel ve lo a thlenge ro chu tel lowin ka lo chhop loka chu ti lai chuan pisiani chuan e fel zing lama hi chuan se pahian chu e wak ngai lova a e don chuan amaron in bai pui mayang a lo ti a karil ru te chuan a chung te hi nel lem lo nyang a an fel te ring nen ama swal wang ba ka ni lo to pang ka tiril ru a chu e pa a thileng enge mo kan soi lai chuan in siam zo vek hian college kal turin kongka lama chuan chuaka Robert te chuan fel hei kan chung ko omza tu sheveka chu wanga kan ina lo om tura du che kan nya se pa hi alo om koi soi dewani po in sha thamna sang tak ne ni lo en sham don nya ati a thil ri dut wang chuan ka phuzoka kan zo than sanga bike thom chu lo ni in a bike ri tang ringot po chuan a chhur mel lwa pise ni po chuan a Robert te chu lo tui ni ve thwaya nya hei fel kan chung ko omza tu sheveka nga in thla shun na tur om lawania keinin kan fanu ang che in kan enang chenga nangin nu le pa angin min enanga har sat na te baina te to chuan soi she riang su ang che ati chuan ka nu ka ul lo chawani Robert te chuan fel Robert min ti to lo hian pa Robert te mo pachan min ti to mai donya kan nu po hi no sen ti in ko mai la ati le phei chuan ka zak lutuk chu ngai na po ka shelo ai ti chi ni der si lo hui ha hetiang ang ta ka mi fel ka tung hi pathian ni na po karil ru in lom tho ka soi mul pachana le nu se ni kan te to mayang chu office kala an chuan nuwa chuan ke po college kal turin ka in siama first period kan off chunga zo than sanga kal mal tuk chu mak kala tireng Christy chu kolin kanom dan turvel kanin shila a nai thawa wangin college chu ke akal turin kanin ruam man ka omna veng chinga kan college hlat vak lo wang chuan ke akal po chu lo nuam phiana ke bu ka hole kan tum Christy phei chuan ke akal charchara du thule zawarwala bike kala ho du bik to lo thote soya kan nuyan ti za college kan thlen chuan college kan china zo than sanga thil lo ei lai chu kan mu a aman min ron mu chuan a mela chang chuan nuam lawati ti chu mu thei Christy bula tukin jing chanchin te ka shil chuan kan nuya class lak lai chuan pachanan min ron phone thut ka phone chu aron vibrate ta
rang lutukin ka ofa ka hlau thong man tak zet class bana chuan ka vakol le wata pachana chuan tlai lama an in pui lama chu ka nei don wanga irong bol la ngai lo thomin lo shela omtir te ya an in pui lama chu han engal chu za thlak veu ma se ti lo the si lo college kan ban chuan in lama Christine yan chuan ke ngatin kan holi a in ka thlen chuan Joseph fa thlen ka rin to te lul nen alo la thleng lo ka in thlak fil zo ka room kong ka chuak che chu chiang lutuk mai hian kan in mela ka phuna se lutuk chu za zela ivalo thleng harvi ka ti ringot he pa hi chu a chi hian ka chi biak po hi ka chak lul lo mi po ron chang ta lo chuan a room lama chuan ngoi rengin a lut ta dai mi po chan na chang shelo mol re ru lutuk ka tiril ru ro rawa Joseph room hi sitting room dot chia omania ka room hi a room dot chia omani buk pachana de no pa nun ho chuan anin pui lama kal turi anin siam sok soka an man nu chuan in pui lam chu kan pan tangal karsin hnunga chuan zo than sang anen kan thudun taran maya ka zam lutuk chu ka khur dur dur thei pachana le nu se ni chuan min be bor bora ke po chuan thatakin ka lo changa Joseph ero ngoi rengin ka sira phone en mal mal thung an in pui kan thleng chu kan veng mi te lo ni rengin anin chung kan lu chuan ka mel shat ate in chu lo ni reng mai makti na hlirin ka khat le tu shat ane na kan hanin mu chia pu ani po chuan makati nyang he lel fel engi omzia aron ti hluaya isha mai lo mi kan kho aka homa aka shil che kha ti in ka lo changa ani inu dei te chu an chho to mi ati chuan an chho trep ni som pera tan chawang ti in ka lo changa an in pui te in atang hian kanu te te in po hlalem lo aruk tak chuan kanu te te chu ka ngai ril ru viau tu tlo ngot chi la ni box si lo chuan sha ta ne na veng khata chin ti taka soitura pui chu kan nga viawa achang le kan han nui le bok boka Joseph ero kil khata phone lo en mal mal thung sha ta ne nan mi zain an te cham lo wangin anin nel tuk lo po chu mak ka ti shan lo kan ti ti mol mol lain pachana chuan shat in pani khan kan ina ka phone wala lok ta cheu aron ti a kaltuma ka din wai lai chuan keima le fili kan vakal mayang ron ti tu lam chu kan in ngala Joseph chuan thu tak de ron chungina pa kar cha bi ken chu chu sak pa in local ro min ron ti a she veu ma ila a lo thei to bik lo wang chuan ka zui ve tangota in thil nge ti atum te chu karil ru te bai ber tu ni sha ta som lova ke min som ta dei chu amak ka ti veu bu in lampana kan tlan lai chuan biak nel tumin ka thei ang chuan ka be ve bor bora aruk tak chuan nuam lo ka ti chan na pu ka mu chaw thei viau kan thil lak tur kan lak zo a kan let le lama ero tlem chuan a tong du ve ta dewa ma se mi chu a chan pe lo mel thei khop mai tlem chuan min nel ve ta dewin ka sha pachana te in puya kan chu ei in lama kan ho meu chuan dar kwa lo ri wang tu mitin chuan ma ni room lam chu kan pan sap sapa ke po chu lekha zir tur chuan ka in pa cha ngala dar kar ni vel lekha ka zir nu chuan mut mai ka tuma mut ma in ka online ve zoya WhatsApp ka lu chuan number hlang hian message min lo thon ka han chhar chu ompui nu assignment kha mi ron thon ve ti som pakhat mai no ti hi lo ni a min ron thon tu chu Joseph zo than sang ani ti hairwala ni lo ka ti ngai na shelo chuan reply lovin ka sin ringot he pa hi chu engtia chi tur nge pu ka she thiam lo anun dan phunga makbok si achezia makbok si ka she thiam thlot lo ani ngai pu ngai sak lovin ka mut san ta dai bu college kal tura ka in ba sai lai chuan ka phone lo ri ral rala Christy lo ni apu manat wanga college kal don lo thu lo suya zawani na kal mai tur ti chuan min ron shela in enkol thatur chuan ka shil hnuwa kanin biak na pu kan ti top zuya zawa chu kong puya ka lo nga ka reilawa lo thlenga kan pani chuan kanin phur lam ta von von mai college garage kan thleng cha chu ka phuchiang ngei mai kan Joseph miswal pa chu garage a chuan bike chunga lo thurun mai ani chu ka tha ti khur der dera zawa chu kai dot dutin classroom lam ka pan pui ta sok soka zawa pon thil chu lo she thiam viau holama horwa le ture in shilin kanin chin sang tari a class all kan nei la ya waiting sada ka lo thut veng veng lai chuan kan class ami ma hlu in hlau thong deuh tak hian fel I chan pa zawali mi pa pakhadanin swala zawa na ra thi phung mai aron ti a
ka thu sha chuan min thong chiang nge mai tuna khoya nge ka ti chuan principal office an thu min shila man mo lutuk chuan principal office lam chu ka pan tanghala an lo la chwa lo wangin office pona ka lo nga ka zo chu ka ngai to kher mai angai zong nu apum nam lo wangin akal lowa chuti lai karin anin mi ko ta lo twar le a athi masa don lo ti ka chiang bok si ril ru chu nuam du lo takani principal office kong ka in hongri ka shat chuan ka hoi chuak hlola zawa chu ron chuak ma sa in anunga chuan ama lo tin tu chu local ve boka zawa lo chuak lo bai pui tuma ka pan lai chuan anunga local pa chu enin nangma mo ka ti sapa zo than sang a lo ni reng chuan karil ru bai vai le lau thong bok si chu ngai na pu ka shelo min ron kalpel fwa a min ron tai deuh shoi nge ka thin rim lu tuk chu ngai na pu ka shelo vi a zawa la pane na in no deuh chup wang chuan class han lak le po chu nuam tilovin ka ho pui to pa ho ko nga chuan engtia in ti bai ngin ni a tukin zinga kanin phur kha musia in ngai zonge momin ti nyang fel hi lo nim nai to su min tia chan pa itu soi omja ka fe shelo ve ka tia min ron tek ta ringota ka in rin ma in midang hau khan min ron boi som hala principal in kan pani in min ron kawa ti in min changa in ngai to thui fashana ka lo he ve lai chuan fel Joseph hana do che ni lo mo adu tlat che in ka sia a om dana ati hlol mai ka phu deuh zok oi a oi lo e maya i ngai to na mai maya nyang ti in ka lo chang le ta aruk tak chuan ka ngai to na chu a boy ta nak mai Joseph min chi dana hian chu omina langa ma se in khata kho sa kan ni book si wang chuan ngoi bo pui mai chu fin thak zokin ka sia in ka thlen chuan ka ngai to na kal thui lu tuk chuan kong ka hol mai na chang pu ka lo shilo kong khar honga in chung ka lu chuan ka in thak fela ka in thak fel zu a tlai e rong bol turin ka in ma khwa lok ta topa midang tu ma an lo ti taka hla ka playa ka sak pui deu al chu ti lai tak chuan kong khar in hongri ka sheta phuta ka phone play ka off ngala kong khar lam ka hoi phe chuan azo than sanga ron lut chu ka muzuya kanin ai contact chiang nge mai ka thin phu arana ran zia chu a room lama chuan a lut ngal vuta a room a lut chu ka zui ngala kong ka kek chuan min chang lo ka thu chuan ka lut ta ngal ruka zo than nga tinge khatyang ai chet ka ti ta shoya chan na ero ka dong lo angoi vung ringot mo min chang te nga tinge ka ti le chuan lawin ro su thlok bo te ti ri chuan min deng dut churi mul chuan ani ka thin lung ron khoi che dut ni chu chong kama wang chuan karil ro zu ti ta tin da oma ka chap chuak chep aru ma tang chuan ka tlan chuaka ka ruma eng ko sei set lo chuan in sum na nei mya lawin ka chap ta hlup hlupa min chong khum dan khan ka thin lung chu ron deng dutin ama ngei na le huat na hlir chuan ka thin lung chu akhat ka ti lo thei lo ani zing kar la ma deuh taka chuan bike ri thum dut chuan min ti hara zo than sanga bike ri ngei ni in ka sia zing kar ra enge ti tum o ti in ka in ngei to ro rawa college a pu chuan Joseph reng mu to ra ta lo ka ngai to na chu ati thui ngang mai min mu chu a she viau ni tur ani keipon college bana ka ho chuan in chu lo in hong sa a bang bo dewa in chung ka lu chuan do kan chunga zo than sanga helmet a lo wanga ka room lampana ka kal chu thil lengma ka she zui to lo ka shat le meu chuan chu thlenga ka lo mu a ka chala romol sen hi lo buk ka room pana ka kal kha ka lu hai ka lo tlu a Josephan chu thlenga min lo mutir chu ni in a thiamang angin tuilum le a romol te chuan min lo en gol ve ni mel a lo in chhop ve noya ka zak lu tuk chu ka zuang thau zoka bakle angin ka room lama ka tlan lut ngala man mo dewin ka in thak sok sok ka room kong ka tang chuan ka bi dek deka a lo ti ka shan ve le e rong bol turin ka in ba sei tangal buk e rong bol ka boy ve lo lai chuan ka phone a lo ri a pachana lo ni in an room mi a file pui mo la a an office lama peturin min ti a two wheeler taxi a lo tir tur thule ho lama chuan arwala ka ho thei don thu te min shil Joseph in pek tir mai lo chu makka tiril rudewa an room atang chuan file chu ka la a an office lama chuan ka va pe a an office ka thlen hu re lo te a pachana nin chuan in lama kan ho ve le ngala kan ho ko nga chuan file chu Joseph in pek tir tum thu te aman lo thu a lo chan te
thil poimo thlak le poimo lutu ka ni wanga keima min ron phone ta ni thu te min shil in kan thleng cha ti in pachana chu thinrim ti shat takin Joseph room lama kal ngala room kong khar chu hong deuh suk room a chuan in hnial thawm om zuya zo than sang ti a vin thawm te pu ka she thei kalung chu phurang takani pachana lo chuak ta mo tia chuan nusia ni po ron thleng zuya zana chuan ka hwai sen na zong zong som khomin Joseph chu ti ti pui ka tuma a room kong ka ki kar kar pa chuan chan na ka dong lo sepa Joseph lo hong lok te ka ti nu chuan a ron hong ve ta chawa in thlashung tak chung chuan I Joseph thil shil tu chaka neya englo I hei hetia I om that lo kwal vel hian engma hlok na om mya lo ania o chuan thadew om mai hi thazo ka nia I swal chu ka ti mya lo wa ma se tu nei om dan hi chu herrem la ka ti college khat chu ta pu class 2 muna kan oma tiringo thi chu azia lo deuh hleka chuan vo in kha ka lo me o ka ti ba naka angwei wangwang nu re vak lawa chuan ti ringotin min changa ka dan lai te lutuk wang chuan a room chu ka chwa san ta top darkar ni vel lekha ka zir nu chuan ka ning ve deuh nen ka le ka zir chu ka online san ta daya ka thil mu chuan min thong tak zet Josepha ti atang chuan darkar khat malam khan message ka dong mak ka ti lutuk chu ka lung phurang kher mai a message a chuan ti pal ti zong hi lowin ziaka min chan dan ti tlunga wang khan a in thiam lo ve deuh ni tur ani a room lam ke en deuh deuh lai chuan ka room kong ka chu an ron chum re dat data ka phu chiang kher mai ka vo hun chuan pachana lo ni fel lowin siam ro dam do ina kan khala nga yang Joseph fa accident a chan ten min ron shil a ti chuan ka bang bo lu tuk chu ka ngoi renga lo man mo deuh la o a ti le chuan ka har chuak ta chau man mo deuhin ka in siam sok soka Joseph ringot chuan ani karil ru lo ani ni chin luka a ruma ka kala a chwa lai po ka lo shelo keima chu ka bai zo ta ni ber ka in siam zo chu kal chwa mai na chang po ka lo shelowa ka har chwa nu chuan a pasana ti omna lam ka pana a karin dam do in lam chu kan pan tanal nal buk hospital kan thlen chho chuan Joseph ti omna chu kan zong ngala kan va mu chuan a taksa an lo tuam war fer fura nu se ni chuan nuk ul o deuh hian a hau mol mola pachana chuan a tok cha ni kha a lo ti du lek a dan te kan han sha chan nu chuan a bek ding lam a lo so kaka munlia an lo chul saka chuba ka a khup ding lam ru a so pel buka wangin an lo cher uta chu tiang lo chu hliam te naw mai mai ani anat dan te kan sha chan nu li a mela in thiam lo na ka mu wang chuan ka mit tu chu dan ral lawin a lo luanga ka thei angin ka in thup buk a chan te soi dan chuan leitan ro ta an tlan chho lain kongkwa la lunga rap swal palani ome a bike chu kong sira an da tha a taxi local pharding in sinrot hospital laman pan pui ta ni a chan pathum te chunga chuan pasana chuan lom thu soimul mula enge mu kan ti fel zo chuan in lama kan ho puya asin hnunga ka thut puya kalampo ron hoingam lo a ruk tak chuan kalei nat viawa a chung te nil hlul buk si lo in kan thlen chuan a bai au thei chawa wangin ruma kan kai kwa luta a room kan lu chuan a tak salum lu tuk wangin karing hlel deu karin angein a khusik chu lo sang lu tuka kan thei angin dam doi te kan pe sok sok bok nu se ni chuan fel zanin chu imen pui mayang miang tiang he ni ta si a ti chuan ka hnial lem lo ka thom no in bel te thlaka ka ruma ka lu luk hlanin nu se ni chu lawom pui lok turin ka cha ka in thlak zo chuan ani in thlak ve thung jing lamdar ni arik chuan nu se ni chuan fel sepa ompui tlange idua lova muta jinga erong bol ti amin zo chuan ompui tlang chu ka thlang ta zoka ani kawa muse kange o ti pa in room chu chwa san ta ngala jing khwa lo war chuan kasama min ron po zeu na wangin ka har zuka Joseph chuan min lo kai thawa a khumbo chungin ka lo mu thlu chu ni in ka zakaril ru khop mai hey lo thaute ka zuina chuak a ron ti thora man mo tak chuan ka choi thau re ya bedroom lam ka pan pui chuan zakril ru tak ka ni a in thiar fil zo chuan khum lama buk kanin mutir li a pachana de no papu an ron lu chuya thil engemu an soi zo chuan an chuak li ngala pachana de no papu office an kala ngai wangin college kal lawa Joseph ompui mai turin min cha
pui ka ti shan lo pasana te chuan nu a darzat ke en chuan rat le chan ve lo ri dir tu ke po chuan chu ei tumin room chu ka chwa sana ka in ei fel nu chuan Joseph fa ei tur ke ngina room a chuan ka lut li alo mu hil chu ni in Joseph chu lo eila ti a kai tho tuma ka zuk soi dat dat chuan a khosi ka lo sang hle ni tur ani a thlan fi min a lo bal hu veka man mo de win dam doi ka ei tir ngala a chalte chu tuilum le towel te chuan ka dep ve mul mul bok kamang ang le ti ngai na shelo chuan a kut wanin chap deuh por chungin ka tong tai ta mul mula ka tong tai saka changa darkar chen ve nu vela chuan a ron har ta hlul mai a ron har chuan kan pahni in kanin en chiang kher mai atua ma chuan soi tur kan nei lem lo ni tur ani kan ngoi dun ta renga a ron har ta chu ka thopo ving hwai thei ka chawlu tuk chera ka thu chu ka lo mu hila ka mu thilna ata kan har chwa chuan Joseph anen kanin mel chiang kher mai ka zaklu tuk chuan za zela ka phone chu ka la ta ringota darzat kan en chuan tlaidar ni alo ni ta dera dar karli chung vel chu zo than sanga chera chuan ka lo mu thlu chu ni in ka zaklu tuk chuan ka phone chu ka bi tangar ngara chu ti lai tak chuan doorbell lo ri ta hlawa kong khar hong tur chuan ranglu tukin ka kal ta dai kong ka hun chuan ka ren lo dewin Christy zawali kan class ami Joseph chante pathum chun lo ringa min bara khai chiang kher mai ti dai chuan nangni ho chu ka ren lo lam dei ni lo lu ru ti in mak ti deuh chung chuan ka lo chhona Christy chuan ke ni ber kan lo kal lovin tu nge local chuanga nga a lo ti vara in chung lama kanin zui luta engdang ma ti koi lowin Joseph ru ma chuan kan lut lang hala ke lut ma sabera adota a chante pathumin min zui luta Joseph mak ti lutuk po alo nui ve suk suka ma se anunga Christy le zowa an run lu cha chu anui la ya top chiang te e nui za thak takani ke po ke in sum zo lo kan nui rutut tuta om lo po ka ti shan lo e he Joseph ka chanu Christy le a chan panan lo kan ve du chi a rin pe terwal hian an lo kala kan ti chuan a mela zaruk na aya makti na chu ka mu thei Christy chuan a thil lo kan sak pe pa chuan idam lo ti kan sha a ron kan ve che kan du a ti rwal chuan rin pe te pathum chu an lo au dwala in a e mai a ti pa chuan zawa chu ka kok zawa an ni po chuan an she thiam ve ni tur ani in thlashung le zakti shat tak chuan anom ta dak mai Joseph chante nen chuan in kom hawin kan nui ho dar dara e tur eng engemaw an lo ken te chu kan ei pa boka ama Joseph ero chu ngoi reng Christy in rin puya hna tian in chan ho le kan chan ho hi in kom khom da ila ati chuan rin puya chuan nia single zau tel kan phal kan tianga ti in lo chang le ta kan nui ho dar dar an chan ho an thoving boka an bula omanuam kher mai darkar ni vela nom nu chuan an ni ho po chuan hozai an rel veta an ni ka thla zo zo than sang ru ma ka lu le chuan kan thil eina nok vel chu ka ti fai sok soka rin ai taka an len re wangin dar po lo tlai kok mai man mo dewin ka ti tur ka ti nga sok soka ka ti tur ang ka zo nu chuan zo than sang a chu ka wangai ven li a theilovin ke bai chung chuan ba ju ma lo pan chu ni in oi min ron aw mai ta che ka ti ta ruaya ka vin deuh nge ni amit meng pu adul rai mai ka vawan cha ti chuan keima rin chana dina tum chu ke in ka lo do si lo kan pahni chuan ba jum kong ka bula chuan kan tlu ta rup mai kan maya in silo chau ka zakle tuk chu ka zuang thau zuka i tha em ana em ti pa in ama chu ka kai thawa a in thiar fil zo chuan a room chu ka chwa san tanal nal buk ka ruma ka tlan lut ti a ka zakle tuk chu ngai na pu ka shelo pachana te no pa pu an lo thlenga zanja kan e zui ngal zo than sanga zanja tur pek chu ka she kher mai she chungin ruma chuan ka veluta alo mu hil hlawe asai te bula ka thil ken ka da pa chuan ama chu ka mu dan danglam tariawa ke en vung lai chuan aron meng ta phut mai ranglu tukin aruma chang chuan ka tlan chuang hala pachana de no pamak ti tuk po in zo na min zot pha a amu hil ti har ka hlau thu ten ka chang vel ta mai thil enge mo ka ti nu chuan ka room lama ka lut ta dai ka thil sha chian em ma se ka rin du tlat lo chu zo than sanga hi ka lo du ve to reng ti ani oi lo tum te ma ila keima ka ni miawa ka in cha chiang bok si
Ma se anun dan te ka du zong che lo wangin ngoi san mai ka tum kar ni aliam nu chuan Joseph apon ngai lo o veli a adam lo chungin kanin en kolin kanin omchil na sabuka kanin du ro ve ti chu kan hai lo ma se ke ro chuan thopa ngai to lo lo ka tum ri a ma se ka thin lung chung ta ke ro chuan ma chu a thlal em loi chuak tur min som te chuan kan hial fit la thak zel ke in thiam lo thei via buk zan khat chu mudren nuwa ka kong ka kek thom ka sia a ka vo hong chu Joseph fa lo ni inge ni ta tia ka zo chuan ngati nge min nei du mya lo ka nei om hi hlawim ni atia ka phu chiang kher mai I englo nia ka ti man chau inge englo bial padangi nei nge min hwa han soite ati hluka nei love ka holo buk che englo nia keima lam hi hetiang ma chun tur han gale in pe lo ani khungain min she thiam don nia ka ti chuan ti taw deuh ti lung oi lo deuh in a room la malut ta dai ke po chu in thiam lo na hlirin ka khat anun dan chuan zir se ka hnial lawang muli ngak ri phutila ti te in keima le keima chu ka in bemol mola ka khuma ka thu chu ka thin lung ron deng dot thei tu he ka sia a chu asal tan na atang ei chwa lo ten ti hi ani pathian min shilani ka ring bura mon mo takin Joseph room lam chu ka pan ngala a room chu ka va chum dot dota ala hong du lo zui Joseph lo hong lok te man mo in ka ti nu bo chuan ala hong du chuang lo cha o trawa khongai takin lo hong te ka ti le chuan alo hong ve ta nge a room kong khara hong cha chu ka kwa chuta ka tap zoi buk a thin jim na pu abo ve ka nyang ka sama chuan min chul hewa anu dewa chuan dak chuakin amita tak ke ena hengi omdan chhalote irui thei thil ti chen ti hi sim thei chuan kapum theyang che entik lai po in puitur che in ka omreng ania ka ti a ama po chuan alawin huam viawani mai thei min pom nget twal sawa keima jok chu ka zakril rule ta si min pom na tal chuak dai in ka room lama ka tlan lut li a zinga chuan ka phone alo ri a kan en te chuan zo than sang alo ni in cho min lo chum ke pangche in ralin cho ka lo e donya odam thup hian alo ti a makka ti boxi ka lom boxi chu soi mai tur po ka shelo engma ka soi ve ma chuan phone chu da ta dai le ngal tuk chuan kan rala ron e chuan pachana le nu se ni makti lu tuk chu anin ena nu se ni phei chu buite ti pa chuan ami tu sur zung nge ke po chu ka mi tu purul chawa Joseph chu kanui mel ka molui sham thung pachana po chuan fel alum om hle mai kan chung kwa min ti pum khat le ta sote ati nu tang chuan tu ma reng tong po om to lo chuan kan par ta hloma thakhata liam meu chuan Joseph anin po kanin kar chu shat lo karin lo thok ta viau anun dan po na sa takin in her dang lama keima ka lom chu thu shan ni se anu le pa te mul chu ni lom ni parka kan leng du nin thil enge mo kan soya ani chuan bai ka min tai tlu ka chang khan min lo du to thote an ina ka omle taxi awanga min bem ngam lo thote zawani na in ngai zonge mo min ti wanga zawalo thi ka ni thote tuk thwana e pe lo wanga tuk tin kan china thil e chin thote soi chuan kan pani in kan nuya keima min to na wanga anun dan lo dang ta ani tho soi chuan dan ral lovin ka bianga mi tu lo luanga ka mi tu shu pa chuan lom thu min shil mola nget tak chuan min kwa ta vong mai atop ta